Tonriat Lor Khom, collected by R.C. Apa. Putlang Soyat Hilton. Kan han soy masak ber tur hi aizolama in hlo fa kaum lai kat Hilton ania. Katon na beng ro soy lang lem lo vila hatha ome. Sikul hi hai sikul ka kal chuak choka. Zirchun som lem lo bin achul chul hi ka thok ve mai thina. Regulara in hlo na tura oma. Ka mo pu hi chuan ka thok chot mai thina in sak hi ka in hlona tlang pui ani thina tuna ka Hilton ka han soi tur po hi aizola veng pakhata kan in sak lai kan Hilton ania hemi kum hi kan kholama kaum kum takania November thatira hian ka thian pa aizola ka in hlo pui thin chuan miron kola in hlona regular mu thule ain hlona hmuna chuan a hmuna aria thei ngal tur thu chu aron soya aizolama chuan kal alo cha kom ve bok nen o chu kalo pota ni chumi kar la la chuan aizolama chuan ka chuk tanga la ka thiam pa chuan milo muaka anin lama chuan chumi jan chu kariak ta ni atuk choi khama chuan kan pahni chuan in hlo tur chuan kan chuak ta kei chu a hmuna ria ngal tum kania wang chuan ka thuam no ka ken phei zong zong nen chuan ka kal ta nga la kanin hlona tur kan thlen chuan in zombel tur hi lo nia vai mystery po pahni lai chu an chora in nei tu pa bula chuan ka thian pa chuan min hruaya in mel ria tirna te kan han nei hnuwa chuan iria chilanga bungrua vel hi iveng pa ngal dona zan khata cheng zan hi zel hlobel dona even uluk phiau po nga yang tin min sila mutpa cheng zani lai han lo chu ka phur viau maya aruk tak chuan alom po kalom viau mai ti chuan in siamin na po chu kan han tran ta chuminia chuan rot chu kan tingil vel mai maya mystery pon ring tur chu an el ve boka chu tianga kan rik nak nak lai chuan tlai ban hun chu alo thleng ta der mai kanin sakna lai hi afal ve deuh nen min han hon sam diak mai chu a kho har thlak viau maya keipo chu intifa in rong te chu ka bol ta ngal mol mula chopo kho in nai chuan ka ei kham veka khuwa thim fel me chuan in hnuaya kamut na turan siama chuan kamu der der to mai ni karia mun chu ka son wang ni mo chumi jan chu kamu hil mai theilowa phone chu kaina kameng kar reng mai kamut chu a chuak thei mi alo maya muthil tuma ka han mai mi chin wang wang po chuan kamu hil thei reng lo ni chu phone book chu ka in le thina zandar khatwela chuan ka cement da khomna lama chuan sil polin han kewri rok thom chu ka hria lai chu lain ka thau chuak ngala cement kan da chu wa en fein kan khu thatang thlap chuan alo lain khu tha tuma chuan lo khoi lem lo kan en chiang viawa sil polin han kewna hnu mai mo an khoina hnu ma po chu ka mu chuang lowa zo te velin achunga chuan infiam nan manganga chung thong vel mai chu kalo hria ni chu karinga kamule ta ni kawamule chu kamu hil rang takher maya ka thome chuan ni po chu alo chhuak wa to mai thau chuakin cho chu ka chhum ngala ka cho chum amin chuan cho me siam ka ngai lem no bok nen ka bongrua te chu ka en fel kuala kan cement khona silpolin chu aloin lip tun maya chu ka pa mu chuan an runge ya ngain ka hlau thong man viau maya cement kan ta na ma chuan phei ngalin kan cement da chu ka pa chiara wa nei thak deuh hian lo bo lo hlo mai tuemo chuna khona chu an hong te ro chu ka chiang viau maya uile zo te vel chuan khatiang khan an tilip theilo ti chu ka chiang ve viau thungani khu thalein chome te chu ka chuang luma cho chu kaita cho kai khama chuan na thok tur ho po chu anon thleng tran kan kim nuwa chuan na po chu kan tran ta nga la tu bulama chuan ka thil hria chu ka soi du lem lo engemo ho mai ni chu ka ring deuh tlat peka tlai lama min ho san le diak chu chhun lama kan reve mar nen khuwa po chu a har le du viau mai cho kan bar khama chuan khuwa chu ala thim no bok nen
chak deuh hle ka dawra chuan kuwa le zial ka han leia ka leipel chuan ka chuk thale ngala ni chu atato thung kanin saklai lan theina koi ka zuk thlen chia chuan in hnuaiah mi pakhat kal liam thla chia chu ka zuk mu ni chu thil ruk tumani ringin man hmo deuh chuan ka tlan thla ngala in hnuaiah chuan ka lut tlang ngala tuma chu ka zuk mu mai lova a kom kar deuh te ka han en kwal po chuan engma mihring emaw a hnu hma awm emaw hmuh tur chu awm mi lo mai thlanglamah chuan lungrem hi phit sawm pahnih aia sangma a awm phei zui maya chutah chuan a zuan thlangam bik chu ka ring si lo ka lut zui ngal mai kha nia chutianga bo top mai chu amak chu ka ti ve viau mai mase aram huai le thla ti lam vel chu ani kha coloring mi alo thung ani cement khona te chu kan hong vel thol tuma chu hmu tur chu anum der box si lova minit som panga ve lai ka zon hnuah chuan ka beidong ta khoi mulaya chuan alo pu tu manani chu ka ring tangot peka khuwa po rei vak lowa chuan athim chho ta der mai current chu ka on veka kamut na lai tur kan pindana chuan lutin kamuta phone chu rei vak lo enin kamu chu ron chuak ta em a phone chu dain kamu hil ta zandar som pakhat vela chuan ka har lol maya rangwa chu shodri kang mai hian arikal zot mai le kuta han zodri hi ang viau maya tho chuakin ka rangwa da na lam chu ka papana engemo han phezok hi ka ba muwa ka tlan phei ngal thuaya ka thil phe mu na lam chu ka en zui ngal zote pachal deuh to adum vek chu melo en kar maya kan hawa chu zote po chu akal son ve tamai boka zote ti chu ni karing chi lo na in zote ba ka hmulo nen abak chu han pu tur chu ka shebok si lowa maktiru tak chuan kamule tangot mai ni kamu hil vele maya zanai dar ni vela hian engemoni thom chu amin ti har le ta ka thu chu aka tui han chhun ri kari yang chu ka hrele taringot mai nei chu thil ri lo chuan lam chu bathroom tura an pin dan lama tang chuan ania thom dim deuh chuan ka tho chu aka chumi lam chu kapan thama ka thleng trep tia chuna thom chu a rele ta dai mai ni chu ka ngai chan deuh hnu po aron rik tak lowa chuan ka tlan lu thuta tuma chu ka hmule tami alo ka ngai chu a thalo ta viau maya thlaraw lam na thoni te chu ka ring ve tran ta a chung lam zong po chu ka en kuala engma ka hmulo rei vak lo chu han thuin thoma tak lowa chuan kamule ta ni kamu hil vele mai boka jing thleng chomin ti buai tu chu om talem lovani chumini chuan zan lama ka thil ton chu karil ruwa chuna riak tlat maya zan lampang po chu ka huphur ro viau to mai ma se han ria du to lo ngut la chu poisa ka ui ve boxia cho ka bar khama chuan kamuta thuaya muthil wa chutumin phone po ka khoi du lem lo zai ngai thain muthil tum chuan kamai mi ching ta ma se muta chuak lo bok nen kamai mi chen ngel po chuan kamu hil thei talovani zandar ko vela chuan jung tur chuan ka tho chuak lea ka ba jung ka let le chuan min zui tu hi om tla thian ka hria kan hoi lieta ma se engma ka hmu lem lo wang chuan khumlam chu ka pan le maya ril ru chu nuam chi lo thung kamule chau tia chuan ka khum chu a che dar hian ka hria khum nuai chu ka en ngal thuaya ma se hun dangang tho chuan tu ma chu hmu tur chunam lo khum che ne ka hriat po chu re ve le mai boka kamu mai ngam to lowa khoma chuan ka thu de renga engma thom ka hriat tak lowa chuan kamu ve le ta ni rin lo deuh chuan kamu hil thei ve le tlat maya dar som pahnih vel bora chuan thom chuan miron ti har le ta tlat mai le ka har lol maya ka thu chuaka in chung kan saklaya chuan perri dup hi om hian ka hria an zuang vel ni mai hian ka hria zurui vel an ni chu ka ring dewa ka tlan chho le ta ngal tuemoni hi aron kalkual thur maya tungei ni ka hanti chuan thanglama chuna azuang liam ta dai mai le ekhayo ti paina zuan liam na lam chu ka zuk en ngala atlari po chu ka hrelowa a thom chu re ngal dak mai a thim nen engma chu ka zuk mu chiang theilo in nuaya chuan ka chuk thlale ta ni
mu mai lo chuan thu chung chuan phone te chu kai na ka thu deuh renga kom thlang lama chuan ari le sok thina lai chuan ka juk chhuna engma chu ka juk mu chuang lo kamu le tangot mai ni kamu hil vele tamaya zinga chuan kom thlang lam chu ka juk en fia ma se mishing tlak na nu mai mo engma nu ma dang mu tu reng reng chu lo om lo chu tiang nu ma mu tur om tak lo wa chuan ram hoi lampang na thon ni chu ka ring deuh bera ril ru nuam lo tak chung chuan ka chho le ta ni ei rong te chu bolin chu mini po chu thil dang hi ka ngai tu na chuan lut hlei thei lo wa zan lama ka thil mungut mai chuan karil ru chu alua le tlat maya thian ten min biak na po ka lo hre lo le zau zau thina mani to ka inti huai ve tak ka ni thina chumi zana chuan thom chu aron om le ni chuan fia chu ka tum ro ve hle maya tlaya min han ho san le ta vek chu ama tlai anglo tak chuan zan chu ni thuai se ka te hle maya ron ti buai zia tu chu han hriat chian watawat chu ka chak tlat mai ni chu erong te ka bola ka inti fai zuwa cho te ka ei chuan khuwa po chu thim chho tran chu ni der maya kei po chu mak tak mai hian ka hel hol ni mo ka phur ve tul tut maya karinai chuan chu mitlaya chuan khuwa chu athim har ka tia khothim nuwa chuan khuma chuan thom ngai chang chung chuan kamuwa phone chu ka en pa mai bok thom ka hriat mai lo wang ni mo kamut chuak chom ran zem trana kamut thil mai lau chuan ka thawa mai te chu ka va phi ni mulo chuan thu chungin phone chu ka en ta dar som vela po chuan eng thom ma chu ala ron om lo thom ka hriat ma chu mu thil chu ka tum bik lo wa fiange chu ka du ve tlat mai si ka thu de uran maya thom ron chua hun ngai chang chun ka beng chu ka chikhar mai bok som pakhatarik chwa po chuan thom chu ala ron om hau lo mai ni chu ka be dong du bik lo wa thom ngai chang chun ka thu ve tangat ngat mai ni chu tianga thutlat na chuan zandar khat bor vela chuan thom chu ka hrele tange ya ama janang tho chuan in chung lama chuan a tum ri le dup mai thom dim tak chuan fiange tum chuan ka chuak ta muang chang chuan thom ne lo thayang ber chuan ka tol chho zela thom po chu alari dup mai in chung lan theina lai ka han thlen chuan thom chu are mak maya in chung chu ka han en kual vela thom ron chua tu om reng chu mu tur chu om lo alang tlang thei veka ban phen vela chuan abiru ni ringin kan ngai chang deuh renga ma se tu ma chu ron chuak tamai si lo kaning ve ta deuh chuan in chung zola chuan chuakin ka en kuala engma mu tur chu om lo wa minute nga ve lai ka om nuwa chuan ka chuk le ta ni khuma chuan kalon kai le chau tia chuan kom thlang lama thil han ri dop thom chu ka hrele ta lai chu lain ka tho chuak le nga la in chung lama tang chuan aron tla chu anomani ka ring deuh hleka ka man mo viau maya kom thlang chu ka juk chhun kuala ka juk chhun chi chu mi pakhat han tlan chheliam hi ka juk mu voi man mishing ni om tak ka mu ta ka chuan min ti thai tu man ni chu ka ring ta deuh khum lam bok chu pan lein kamule tanga tani kamu chu chuak ve to bok nen reipo meng to lo chuan kamu hil chhun zom ve maya thom chu eng maronom chhun zom to lem lo waniang chu ka har le me chuan jing dar sari lai chu alo ni to tho chuak ngalin ka che sok soka ka thian te lo thlen ma chuan cho chu ka bar man sha mani chumini po chuan ka thian te bula chuan engma chu kala soi lang du lem lo tlain haban nuwa chuan keima chau chuan kaum le ta rilruwa chuan miron ti boy thin tu chu chiang takaman chu ka chak veu maya chumi jana chuan man nge chu ka tumru to hle maya jana chuan muhil masa in dar som pahnia chuan alam chu ka kama engma miron ti boy tu chu anum lo aniang chu ka alam kam chuan min ti hara pelo tak chung chuan ka tho chua ka in ti har luya thom chu ka ngai chang le takar maya chu tianga kamen kar lai chuan kawa mu thei sia chuan mi pakhat han kal vuai hi kawa mu le ta tho chuak ngalin kawa ngala kong ka bul pon lama chuna lo ding reng mai tungei ni kawa ti chuan hoi poron hoilet lo hian atlanta thut maya kaum ve ngala pen nga vel chu a pen ri ti ka ria ma se abak chu thom reng chu ria chhun zom tur chu om tami lo mai
ama po chu ka mo chun zom to lowa ambi ruk na turom ka hanjon kwal nuwa po chuan engma chu ka mu to lowani beidong bok chuan in noya chuan ka chuk thlale ta chumi jana chuan chumi ti lo chu thom bo ron nei dami lo maya mihring nge ni chu ka ring to viau mai ka thla po chu amuang let ling to zo kani atu ka chuan a ke thla om te chu kan bi kwal vela khua chu ro nen ke thla om po chu ka mulem lo chuna chuan ni lenga na thok lein in rin ni te ni pokati in ni dang ai chuan kan bang ma jana chuan len chu arem lo nen kamu ma le pek viau mai ka chaw ve boka kamu hil thuaya alam po ka kam to lem lo zandar chom pakhat vela chuan min kai tho tu chu aron om le tatlat mai le ka thut nuwa po chon hoi kha chu ka ming chom ron la awa ambak chu miron aw to lem lo wa ke po chuan makati ma wang chuan ke big du lo wa miron ko le chu ringin ka beng chu ka chirana ma se miron ko le tami alo wani miron ko le tak mai lo wa chuan ka beng chhri te chu ni ka ringa kamule ta muhil tamai lo chuan ka meng de urenga dar chom pahni le chan ve thleng ka men nuwa po chuan eng thom ma chu hriat tur chuam chuang lo muthil chu ka tum le ta zo ka han mai mi ching fel chau tia chuan ka beng bul mai a chuan aron thori sung sung maya ka meng ngal ko ko ka tuma mu tur chunom si lo ma se ka hriat chian ei ma wang chuan ka bul hnai a chuan omanom ve ni hian ka hretlat maya ka kut chuan ka han vai kual vela khoi fula chu engma chu ka nei bok si lo mak chu ka ti ve viau to ni ka tha chu a khoru der der maya engma han mu turom ta aum tak lowa chuan mule in kain khu mak maya thom po re viau mai ka mu chu a chuak hlei thei der lo thung in khu than in kamuwa da ni bor vela chun ka khum chu an ron zon ta ni mo a lei deuh bur bur ni hian ka hria ka rizai chu ka han hlip ngala tuma chu ka mule chuang mi alawani chu ka khum po chu om dan ngai chun lo om thlap mai bok ka riana tanga mu theya chuan avaranda mora mi pakhat thu reng hi ka ba muta mu chiang ngei tum chuan ka tho chuak ta nga la heti lai vel hi jinglam dar li alarik ma deu ania tuber ka theng phei trep tia chuan aron hoita ka ba han phu chiang take min la en reng zui le ngal mi thi to taksa ni ti hria tak hian chu pa chu adang war vek maya a moi chu adum deuh vek mai bok ami te chu aum to lo ni mai hian ka hria ke po chuan ka en deuh renga chelo chang lawa kanin en reng lai chuan ronin siam chiain ran chiat khum chiam chiam maya kalait ken chuan han chun lein chu vele thanglama chuna zuang liam thale ta ni lei chu atla thleng lo ni mo thom po chu anei zui to lowa khowar thleng chuan mut po mu to lovin ka thutlai war ta thak mai ni chumi ni chu cholni ni in kariana chu nuam ka ti lo wang chuan kanin sakna te na chuan lengin ka chung te om puyan ngai thuwa za zel siamin karia man to lo thor tho te chu ka hrilta anni po chuan poi an lo ti le maya ma se thatak chuan kanin thla thei ta ni kar thar tang chuan ka thiam pa te na tang chuan langin ka thok ve ta ka thian pa chu thil thlengeng kim chu ka hril ta beka ani po chuan mak chu ti ve ve wani chuta chin chu ka tho chung zong chuan engma min ti boi le tami alowa Christmas te lo nei ta ka chuan kan kholam panin ka ho ve ta ni saiza mi thil ton tuna hian pasal kala nei lowa tuna ka thil ton ka hantaran tur hi kumsang ni somni pahnia ka thil ton kha nia thil pa ngai lawani boka tun thleng hian kalil ruwa hian ala lang fo thina keimani hi aizola kan pem na hi rei ve to viau maya sangkha zakwa somko pariat kumar khan aizola hian kan pem lut vea lekha thiam thei takani lem no wangin hayar ka chhuwa chuan BH zom to lovin zerna lam ka chol sana dor nga le atu lang anga kain lo ve thina mani to ka chuan ka boi ve thei viau maya voi khat chu ka dor nga na chu mi pakhat le nu pui ni om to khian ron kala phei khok bel chu en kolin pakhat hian leya poisa min pe pa chuan kabula chuan aron thu hnai sut suta mi pa jok chuan nula tungei ming aron tiringot mai ni chu
ke po chuan ka hming chu lo hrilin se ni ti min ko thin ti ringot chuan ka changa ompui turan du thu le lopo that tur thu chu han soya mi phim khur ve takania wangin o chu ka po mai du bik lo ka ti tur te chu ka zot ve a anni chuan annaute om tura nulan ma mo thu chuan soya annaute chu amu hil ringa oma ha thlak lo thu le thlakhata cheng sing khat lai ka hlo tur thu te chu min hrila innaute chu enga tinge mu thil ringa ka ti chuan anatna ni thu chu an soi moya ke po chuan thlakhata cheng sing lai hlo chu ka lo chak ve viau maya ka chung te bula kan soyanga kanin hril hril don nia tin phone number te in pe in kan thla vel ta ni zana chuan kanu le pa bula chuan ka soya anni po chu milo lompui viau maya pathian mal somna ni chu ti in milo rem ti pui hle maya thlatop lamani nen thlathara tanga tho ngal chu a tha hria in miram betu te po chu tu ka chuan ka bia ani nen chuan thlathara tanga anina om tur chuan kain be fel ta ni ka thona te hne na po chuan thade ba soin thlathara tanga na dang tho ka ngai to tho te chu ka soya thla top chon thatak chuan kanin thla liama ka thona nu chuan min thla nan cho te minei pui nge nge ni ka thona tur thar chu kala hria chian lo chung ko han nia ka hu phur ve viau maya thlathara ni ma sabera chuan ka thona pa tur chon miron lama anin lama chuan ka bung ro te nen chuan kain chuan phei ve ta ni anin kan thlen chuan in chu anlo nei nuam viau maya ka room tur te chu milo ko hmuwa chuta chuan ka thuam hno te chu ka da lu ta kanawam tur chu min ko hmuwa zan lama chuan ka mut pui thina chhun lama na kan kallaya na an kallaya lo om pui top khani maya ei tur pe ka ngai lo tin min hrila amak ka ti viau maya tlaidar thum vela doctor in aron chiu thin tur thu te chu min hrila erong bol chu ka ti an phal mi alo boka aha dam don phian nen kalom ril ru viau maya chote kanai kham nuwa chuan na chuan kalsanta kepo chuan kan cho ina te chu kan ti fel mop mopa ka ti fel zowa chuan kanaw om chu ka pa ina alo mu hil tui viau mai phone te chu en mai main thu thlenga chuan kamuzala ti turom lo lutuk chu aninom lama te chuan akal jok hial mai tlaida thum pela chuan doctor an ti ni ngei tur chu ron kala note chu awa chiuta note chu tra karin te reng nen om ngai chu naum reng maya a chet po chu chei lova anat na chu hria chian ka chak viau na in ka zot ngam lem lova note a chiu zo chon ni po chu kal vele tamaya ti tur chu ka zonga in te chu ka ti fela tlailam dar thum le chan ve vela chuan ka om na nu po chu ron thlenga in thlakin rong chu bol ngala pui ka tum po chuan angai lo atitlat mai nen nuam ti vak lo chung chuan phone box chu ka ena in thla hrune ro chu anadu khop mai cho te kanai khama chuan choina te chu ka ti fel ve vek thung kain thla hrung lu tuk po chu zia ve le ta deu zana chuan tv chu kanen howa kaum na te chu an fel bok nen kanin nel ngal viau maya zandar ko vela chuan kamut santani kamut don a po chuan kanin mang tha thlapa zana chuan kamu hil mai lova kaum na te po an ruma chuan an ti ti rei viau maya anin kom ve ni maya chuan ka ngaya kamut hil santani atu ka po chuan ahmani ang tho chuan ka hun chu ka mang liam le ta anin om du zok viau maya chhuna chuan ka naw om chu ka ba thut chila a mel chu ka ba en wanga andang bai maya a muiro noi sen chuan an noi sen ve wat maya a mel chu a thaviau na in a bundang nu tuk chu alainat om viau maya a mai chu ka khoya alo hi thlar mai bok a vota tiang ti lawin pon te chu ka thua bela engma selawa chu tiang lek nau pang bo chip anom mai chu alainat om du viau maya ti chuan ka chua san ve le ta ni chuna chuan in ti fel tur mangang te chu ka ti fel le a ti fel tur chu atam lo viau mai thung tlai lam kom na te lo hon ma de wa chuan no te trap thom ni om tak chu ka hria rang deuh chon ruma chun ka tlan lut ngal ma se no te chu lo ni lawani yang amut ngai chu lo lamur mai rei vak lo chu thut chilin ka chua san le ta ni
kha chua san hnu loka chuan kapi po chu alo thleng chhun zawm ve mai boka kapi bula chuan note so bol ve te thalo mo ka ti chuan zanlaya hian ka bol ve le zau thina bol ngun po ngai lem lo mu char char ta chu abal mo viau mai ti na nui maya ke po chu ka nui ve tu mai zana chuan kamu ma viau maya ke phei chu dariat vela chuan kamu dai to ni mutero kamu hil mai bik lo thung kapi te chu anin bia ma se an tong ring lo viau maya an tong then chu ka hre thei ti chawani ka han riat lai a chuan kaltira hun to kapuina han ti ri te chu ka hre theia an halama anin hai ve deuh nia chuan ka ngaya kamu thil san ta ni zinga chuan kan thowa thoma ve viau chuan ka in hria ma se kapi chu alo tho dai to mai ti tu tul te ka ti ve ngala kain su ve ngal bora kapi chuan ni zan chu ipu nen kanin haw ve dewa kan tong te khai hria em kan tong ring viau em tin miron zo thut maya ke chuan engma ka hre hlei nem tin kalo changa ani chumole kan no te chung changa hian ania kan mang hi ang ve deuh to a min hria thiam kan ngai viau ania tin a in thlahun mel zawk viau maya ka hre thiam lo zawk viau mai chumani chu zertop ni takhi nia kapi te po office a chuan an kal liam ve le ta chumani chuan ka om hi nuam lo viau maya keima chu na han ti tur hriat si lo hian ka rit luk maya ka om nuam lo lutuk chu thuthleng se a chuan ka lo mu hi la kamu mange ka hre chi lova reipo kala mu thil ma chuan note tap vak thom ka hria ka har zok mai ka note om chu alo har chuak ta ania ka ngaya amut na lama chuan ka tlan pheya amut ngai chuna lo lamureng maya ka ngai chu a tha thei chu der lo lutin na bula chuan ka va thua a mai chu va khoin ka va chula alo hit le thler maya amak chu ka ti deuh hlaka kapom kang ta alo zoi vek maya a tholo ni chuan ka hria a tho chu ka han ngai thla thalo hian ka hretlat maya ma se om dan ve renga ka ngaya ka mu thale ta ni puan te chu sin tirin ka chuak le ta chumini chu kar to pani nen kapi te po ni dangai chuna no ho ma zo ka kapi chu ran ho ma sa in alo lu ve le a chuan kapi boitei hi thomi alowin ka hria ka lo tia aron mengkok mai tu ma hril so tin min hril ngala enge tinge kalo ti deuh hu maya kapi chuan anat na hi kan soi lang du lova tu ma po kan hril du lova chu wang chuan I chung te tak tak po hril su atile ta ke po chuan ole tin kalo chang ve maya zan lama chuan ti turam awm lo nen ma taka chuan kan mu le ta zan dang ang tho chuan kamu hil le mai thei lova khuma chuan ka foren pa chuan kameng kar mai ni chumi zana po chuan anin haw le ta an nu chu ron tap chuakin vain ron na chia chuan ka ngai lem lova ka thodu mai lova ma se ron tra rin ta ka chuan kanau om thin chu aboral ta ni nge yang le an nu pa chuan an farming lam chung chuan an trap ta an trap ring ngam lem lova ka ba tho chua ka an ru ma chuan ka lut ve ngal tok mai ka pi chuan min lo koin naktu ka kan phanu he kan phum to don ani lo tin a trap zoi zoi maya enge om zia tin ka han ku ve tok maya ka pi chuan kar khadvel a thi to nuwa an la kol tho chu soya arima chiat lo nan doctor an ti khan aron chiu thin ti chu asoi tamai ani chu ka hlau le nu lu tuk chu ka tha chu khur zoi zoi maya no pang thi to chu ni thum zet kalo om to reng chu lo ni arima chiat lo nana an man damdoi po chon om jian nei lo chho tana wanga phom chu ti hlu ano niya pa ber chuna tira tangin thaliam chu du hle ma se annu wang chuan an lo in je phi lo ni an tabring tiala thenum te po an lut khoma ti chuan aki na chuan anon tam ta viau mai in te chu sing sai na tu ka chuan chu no pang thlasari mi chu kan thaliam ta ni kar khatbel chu jan na ma chuan pon lama po kan chuang chuang ngam lo pha ni pulai orat hilton zan kha chu ka pa hian sangai chak thua soya
ka buai ve nen hemi kum kher hi chuan lui lama po chuan ka kal man me lowa kumdang anga hi chuan luya te hian ka kal ve zau zau thina sanga po hi kha to hian kan ei ve reng thin ka pai nei chak thua soi po hi ai chak veo ni ti po ka hrengal maya ngai po chu ka ngai poi mo veo maya chumi kar to pa chuan luya kal tur chuan ro manna chu ka siam ta ni kar to palo thlen chuan luya po chuan ka kal tange ya thalai ni bokati in thliar chu karil ru ka tumlai bik po nei sa in chumi lampan chuan ka kal tanal nala ka thlen chuan khangte chu lui kama awang anga chuan kala ngala tuite chu lape ngalin ati online deu ani bok nen tuipo chu olsam tak chuan kala penga hengai mun hi kumtanga po keima hian ka thliar fo to ni hemini hi chu katlai dewa chonulama chuan ru chu ka thlak man chawa thliar tur la hi toy bok nen mania kalna to ka lekania thian ho hi chuan an kal tlang sam de uzela atoya hian sangha hian an du phian mai thong hemni po hian khap thumbel khatnal chu kamanani sangha ka ve du tok me chuan khuwa po chu athim deuh tran to man mo taka in siam sok sok in lampan chuan ka hole ta ni hokonga chuan tukchan rampui khok rok deuh hi ka kal tlang anga ya akau kar nen zanama chuan kalphim khurpo ngai veu thina chulai ka hanlu chho chi chu nitanga ka kaltlang thin ne chana boruak chu adang ta viau mai le kapal tlangun bok nen a boruak chu ka hre chiang ve veu chuan ka in hria ka mai cher chiam chu han chi ka in ka kal le ta ka kal le chu thui po kala kal man lo thli hi ka zona chuan kong dung zui zong chana ron thota thut mai le ka mai cher ken chuan kema chum ron liao lek lek mana rang tak chuan chunglama kalek chho tawata thli chuana bok nen me cher po chu athingal mak maya thli chu rele makin a tho to lo mati mai tu chon bo ruak chu om le to ni ka me cher ken chu ka han vai al le ta engma nu ma mu tur chom lo nen ka kal le ta ni chuta ka han kal le chu ka kal thui man lo amang tho chuan thli chu aron thole thut maya me cher po chu aron chem thile ta eng thlinge monile katiril runau no maya ka kaltlang fo wangin thil dang lam waka chuan ka ngai lem lo me cheran thi fel chu thli po cho mang tho chuna re le ta mak maya aba han ni nome o tinwa no in ka me cher chu vai al le ka han tuma al mo ta viau mai ka vai re ta ka chuan aling chu tla zawin a thi thiap maya me chu chem thale in ka chi thale top maya ka chital nuwa chuan ka kal ve le ta maktak mai hian thui po ka kal le ma chuan thli bok chu aron thole thut mai le ka mai cher ken nai po chu a chem thi le ta vek maya ka ngai chu a thalo tar yau mai ka mai cher chit chu an phal lawani te chu karing ta dewa ram huai te thil te ni chu karing ta dewa voi khat ka keng leanga aron chem hlum le ni chuan ram huai ni ang tin ngai dan ka siama me cher chu ka vai al le ta aron al chi chu man mo tak chuan ka kal tangal nal nan maya kalpo chu ka kal thui ve ta deu angai te bok chuan thli chu aron thole ta ka me cher ken chu athile ta ni chunglai tuk chan chu ka chuak trep to ti chu ka hria ram huai ho chuan min ti buai ngei ti po ka pom ta thak maya me cher chi to lo chung ka kal ta top maya kal sot po chu har viau mai ka chuak trep ti a chuan fanghmir bu hian miron voma fanghmir po chu ka kai tur maya ka theyang ang chuan ka in beng fa ya ka ti ngai na thelo chuan me cher chu chilein ka tlan ta phak maya chulai ngo po chu ka tlan chuak ta thuaya chu ngo ka pel tang chuan min ti buai tu om to lovin me chera lenga chuan ka kal ta zar zar mai ni